LPS chhungkaw maicham tukin a entute Isua Krista hmingin a tharin chibai ule. Chanchin tha Matthai ziak bungruk chang 19 22 khat i lo ngaithla ang. Matthai-a bungruk chang 19 atanga 21. Leia sul rul leh tui ekin a ei chhiatna rukru ten an reh pawh a an rukna ah hian in tan ro te khawl khawm suh u. Vanah sul rul leh tui ekin a ei chhiat lohna ah rukru ten an reh pawh a an ruk hek lohna ah chuan in tan ro te khawl khawm zawk rawh u. I ro awmna piangah i rilru pawh a awm ang tih hi a ni a. Helai hi pawimawh hle mai a, he Pathian thu chang tawi te hi kan rilruah hian vawng reng ta ila, he kan mihring nuna harsatna hrang hrang kan tawh keimahni insiam chawp lakah hian chhanchhuahin kan awm thei dawn a ni tiin kan sawi deuh tawp mai ang a. A chhan chu i he leiah hianin kan mikhualna, he lei hi kan mikhualna a ni tih theihnghilh hre lo hianin he leia awm ngheh inbenbel tumna rilru kan put a, i he leiah hian ro kan khawl khawm thin avang hian hei hian harsatna tam tak kan mihring nunah hian min thlen a. Chuvang chuan I he Pathian thuruk hi kan hriat reng hi a pawimawh a ni. Tunlai phei chu hei hi ka tawngtaina ah ka hmang nasa em em a, Lalpa lei lam min thlir tir suh, chung lam chauh min en tir rawh, mikhual ka ni tih hi min hriat tir rawh. Te ka tia tiang khanin i eng emaw i maw khawvel thil thlirna te, harsatna te leh kawng hrang hrangin hian min rawn bei a, Maw han ih chauh deuh thut chang a rawn awm te hianin Lalpa he lei hi ka awmna hmun tur a ni eh ka cham hlenna tur a ni lo, he lei thil hi min thlir tir suh chung lam min thlir tir rawh tia tawngtai mawlh mawlh hi lo ngai thin a ni. Lei a sul rul leh tui ekin a ei chhiatna ah rukru ten an reh pawh a an rukna ah hian in tan ro te khawl khawm suh u tiin chiang takin min hrilh. He lei ah hian ah he lei a kan hmuh zawng zawng maw Ih, kan neih zawng zawng hi keimahni chawp hian boral tur che vek tur a ni tih hi kan chian ngawih ngawih kan hriat reng hi a pawimawh ringawt mai a ni, hre chhuak zeuh zeuh mai ni loin. Ih, chuvang chuanin englai pawh a che thei, boral thei, thi thei ka ni tih ka inhriat a ngai a, ka in leh lo ro, ka sum leh pai, ka thiamna, ka talent, ka nihna heng ang zawng zawng te hi maw I engmah lo a ni tih hi kan hriat chian leh a ngai ngawih ngawih a ni. Engmah lo tihah khanin he leiah hian a tangkai lo ve tihna a ni lo va, nimahsela chatuan daih tur awm lo, kan thih ruala boral, he khawvel chhiat ruala boral vek tur a ni tih kha kan hriat a ngai a. Chuvang chuan he leiah hian, he khawvelah hian ro te hi khawl khawm hi kan tum tur a ni lo. Hausak Ka chakna pakhat chu kan ti mai mai ang a, maw tanpui ngaite tanpui a rawngbawlna atana tam zawk pek chhuah chumi atan te chuan hausak hi chak awm hian ka hre thin a, eh rethei tanpui ngai ngawih ngawih han tanpui theih te khatiang khanin ah rawngbawlna atana a tul ang anga hman tur han neih te ah tiang khanin ih enge Pathian ram tana ih tam zawk a. Hlawk zawk a chek chet chhuah nan te, tam zawk pek chhuah nan te hian hausak te hi chak awm hian ka hre thin a. Thenkhat erawh chu an dam chhung pawhin an hmang seng tawh lo ang tih hnuah pawh hianin chawl hman loin an la duh belh zel a duh belh zel a. Midang tan pek chhuah te, rawngbawlna tana pek chhuah te, tanpui ngai te tana Pek chhuah te harsan ti em em a, ui kawmna thlarau, duhamna thlarau sualin a man tlat a ni. Chutiang mite he leia ro khawlkhawmtute hi mi vanduai tak an ni, mi vanduai ber te zinga mi an ni tih hi kan hriat nawn leh hi pawimawh a ni. Vanah sul rul leh tui ekin a ei chhiat lohnaah, rukru ten an reh pawh a an ruk hek lohnaah chuan in tan ro te khawlkhawm zawk rawh u a ti a ni. Maw vanah Hemi chung lam atana kan khawl khawm kan pek hi engmah in a ti chhe dawn lo. Pathian rawngbawlna atana i pek te, rawngbawltu tana i pek te, ah eng pawh maw kohhran tana i pek, ah missionary tana i pek, thlarau bo chhanchhuahna atana i pek hi chung ang chu vana ro khawl khawm a ni a. Chu chu engmah ina a ei chhiat ve theih lohna maw a tih chhiat ve theih lohna hmun vanah khan ro i khawl khawm a ni. Chu chu a pawimawh em em. I ro awmna piangah i rilru pawh awm ang a ti a ni. A dik khawp mai. Kan ngaih pawimawh maw kan ngaih pawimawh kan ro awmna piang hian kan rilru a awm mai a ni. Nu leh pa te pawh in ro hlu ber te chu in fa te a ni a, in fa te awmna in fa te ah khan in rilru kha a awm reng ang. Chutiang chuanin thenkhat chu sum leh pai te kha an ro a lo ngaihhlut ber a nih chuan sum leh paiah khan an rilru awm reng ang maw in leh lo ah nihna power ah position ah tiang khan ih thil tih theihna ah ah khatiang khanin rilru kha awm reng a ni. Chuvang chuan khawiah hian nge enge ka ro tih kan hriat chian a ngai maw enge ka ro khawiah nge ka ro ka khawl khawm tih te kan hriat a ngai a fate in ro hlu ber tana ih hun peka Pathian hnena hruai a, vanram an chan ve theihna chatuan nun an chan ve theih nana i ro tak tak pek kha nge maw he ro lem, he khawvel thil lem maw an tan ka thawk ti si a, anmahni Pathian hnena hruai si lova, hruai hman bawk si lova i khatiang anga A sum leh pai emaw, an thiamna ringawt emaw, khatiang anga buai em em te kha kan ni em tih te pawh hi kan ngaihtuah ngai a ni. An zirna he khawvel an zir lai hi pawimawh lutuk ni mahse an zir lai aia pawimawh zawk chu chatuan nun, van nun an neih, an pian thar hi a pawimawh ber a ni tih kha hriat hi a ngai ngawih ngawih ringawt mai a ni. An zirna atana in insen zo, in insen so zat, an insum leh pai insen zat, hun leh tha insen zat, rilru insen zat nge tam anga an thlarau nun atana insen zat tih te hi ngaihtuah hi a in ngaihtuah ngai em, kan ngaihtuah ngai em nu leh pa ten heng te hi pawimawh a ni. Fate pian thar leh thar loh pawh a hre lo, fate engtin nge an awm pawh a hre lo, a tan ka thawk alawm, a zirna atan ka thawk alawm, In leh lo ka pe lawm, thawmhnaw ka leisak alawm, a duh ka pe lawm, eitur ka pe lawm tih ringawt kha a ni lo a ni. A pawimawh ber an thlarau chhandamna ih chu chu kan ngaih pawimawh ber tur a ni. A dawtah chuan he khawvela an mamawh chu kan ngaihtuah kan tanpui ang. Nimahse, vana rokhawl khawm kan fate Lalpa ke bula thlen Kha kha pawimawh ber a ni. Thlarau bo Lalpa ke bula thlen maw? Chanchin tha la hre ngai lo te Lalpa ke bula thlen kha pawimawh. Chumi hmanrua atana ih tangkai, rawngbawlna atana tangkai a kan neih, kan sum, kan tha keimahni theihtawp chhuah a ih rokhawl khawm nana kan inpek, kan pek hi vana rokhawl khawm a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan hawh u. I kan thil thlir dan te hi thlak thleng danglamin awm sela, kan ngaihhlut zawng te hi thlak thleng danglamin awm sela, he khawvela milian ropui ringawt, mi hausa hausakna ringawt, material thil ringawtah hianin kan rilru dah lovin kan ngaihhlut zawng te hi thlak thleng danglam ila, i Pathian ram tana tam leh zuala khawlkhawm thei turin keimahni kan hun, kan tha, kan sum leh pai te, kan fa te pawh i hlan ang u. Fa te i rawngbawltu, Pathian rawngbawlna tana kal duh dang tlat nu leh pa te hian awm a ni. Chumi hna tha chu thawk rawh, i in enkawl zawk ang tih te maw Rawngbawltu fa neih te hi a hlu ber zawk a ni tih te pawh kan hriat a ngai a. Kha kha hna dang kha a hlu love tihna ni lovin ih Pathian kohna an hria a, Pathian rawngbâwl hun puma rawngbâwl missionary te, pastor te emaw, evangelist emaw, counsellor emaw maw rawngbâwltu nih an duhna kha ih kan ngaihhlut pui ber tur zawk a ni tih te pawh kan hriat a ngai a. Khawvel thila kan duhâmpuina chumi line ah chuan kal se sum a tam a, a nuam deuh ang a, Chumi line chu zahawm deuha tih khatiang mai maiah khan kan buai tur a ni lo maw? Tawp mai a na kan ngaihhlut zawng kan value system te nu leh pa pawn kan thlak thleng danglam a ngai a ni. Ih an nawmna tur kan tih lai hian kan lo chan daih kan lo hloh daih thei daih thei a ni tih kha kan hriat a ngai a. Chuvang chuan Pathian hria an nih a, Pathian ṭihtu an nih chuan he lei chhe chhe mek boral mekah hian Haw u kan rilru, kan rinna, kan beiseina te nghat lovin chung lam en tlatin kal ila, chumi chuan harsatna kan tawhah pawh Pathian min hnaih tir ang a, hlimna leh lawmna kan lo tawh pawhin Lalpa ah kan lawmna a lo sang zel ang a, chumi ni lova he leia awm reng tur he lei hi kan awmna ram tak emaw kan tih chuanin khami khanin beidawnna harsatna kan nunah hian a thlen dawn a ni. Chuvangin he leia kan mamawh zawng zawng chu Lalpa hianin min pek a ui lo. Nimahse khami ina min phuar a, min neih erawh kha chu i a duh lo va ni tih kha kan hriat a ngai a. He Mathaia ziak bung ruk chang 19 20 21 na hi kan rilruah hian cham reng sela Lei a sul rul leh tui ek in a ei chhiat na, ruk ru ten an reh pawh a an ruk na hian in tan ro te khawl khawm suh u. Van ah sul rul leh tui ek in a ei chhiat loh na ah, ruk ru ten an reh pawh a an ruk hek loh na ah chuan in tan ro te khawl khawm zawk rawh u. I ro awm na piang ah i rilru pawh awm ang tih kha kan rilru ah hian in hawh u, i dah reng ang u. Chung lam i en tlat ang u, englai pawhin i chung lam mi, van lam mi, he leia khual zin ka ni tih hi i hre reng ang u tiin kan han in sawm nawn leh a ni e. Tawngtaina ka hmang leh ang a, tawngtaina ka hman hmain hei tunlai in i Thlarau Thianghlim harhna kan ramah kan tawng mek a, hei hi a chuai lam pan lova nasa leh zuala a alh zel theihna turin mimal tin te chhungkua te kohhran te pawl te pawh kan tawngtai nasa ta ngai a, tawngtai pasal tha Lalpan din a duh a, chuvang chuanin ih nasa takin kan awm hmunah kan kal te kan hnathawhna hmunah te Pathian be pawpin tawngtai ila, Lalpa tunah hian mal chawin a tla ruahpui meuh rawn tir rawh, ruahpui a sual sim harhna rawn tir rawh, mitin i hnena kan lam let theihna turin a te ber atanga lian ber kan roreltute zawng zawng sawrkar hnathawk sumdawng eng pawh Lalpa i hnena kan lo kir theihna turin Thlarau Thianghlim thlak thleng danglamna, transformation, a lo thlen theih nan harhna ruahpui rawn sur tir rawh tiin tawngtai ila kan hlim kan lamna mai duh tawk lovila hei hian kan nun pumpui thlak thleng kan hnathawhna ah pawh lo lang chhuak kan nunzia lo lang chhuak kan economy kan ei leh bar zawnna pawh lo lang chhuak Khatiang khan Krista nun lo lang chhuak thei turin harhna, Thlarau Thianghlim harhna nasa leh zual i dil zel ang u. India ramah pawh lo thlen theih nan i tawngtai ang u tiin kan insawm a. Ih Dawrpui Faith Ministry Centre ah hian a rawn tawngtai theih reng bawk a ni. Pathian hmai lo kun ang. Aw Lalpa, kan Pathian chung nung ber min hmangaihtu kan hnenah thlarau a i awm avangin lawmthu kan hrilh che a. He lei chhe mek, boral mek, ruk ru ten an reh pawh a an ruk theihna engmah kum hlun lo na hmunah hian ro te khawl khawm lo turin min ti a, chung lam vanah ro te khawl khawm turin min ti. Chuvang chuan Lalpa, i hnena thlarau bo tam tak hruai thei turin nangman min ti chak la. Keimahni kan hun, kan tha, kan sum leh pai te, kan neih te i tana ui lova Lalpa. I a vai hian keimahni chawp hian i ta i pek vek kan neih kan ni engkim mi kan neih zawng zawng hi nangma atanga chhuak a ni tih hria a, a neitu i tan hian ui lo turin Lalpa kan thinlung te nangin min khawih nawn sak leh la, Lalpa vana ro khawl khawm turin kan rilru ngaihtuahna te nangin min mi i lamah min hip sak la. Thlarau Thianghlimin nangman min ti harh ang che. Kan roawmna piangah kan rilru pawh awm dawn si a. Chuvang chuan van rama, van lama ro kan khawl khawm chuan van lam rilru kan pu reng mai dawn a ni. He leia kan khawl khawm erawh chuan he lei hi kan thlir reng anga harsatna Lalpa kan nunah hian a lo thleng reng mai dawn a ni. Duhamna intawp a nei dawn lo a ni. Chuvang chuan khawngaih takin Lalpa Chung lama ro khawl khawm a, chung lama rilru kan nghah tlat theihna turin Thlarau Thianghlimin Lalpa kan ngaihtuahna thinlung te hi min khawih danglam sak la, min siam thar ang che. Vawi nilengin min awmpui la, i lamah min hip la, zan lamah te thlamuang taka nangmah chawl hahdam leh theih turin min hruai ang che. Lal Isua Krista hmingin chung chu lawm thusawi chungin kan rawn dil e. Amen. Le phone number tarlanah hian Eng pawh harsatna te tawngtai pui tur te in rawn thlen zel dawn nia, Lalpan malsawm cheu rawh se.